rap sung channel ah hian kan lo lawm a che he channel ah hian thungai nom tak tak ron ti chhuwa thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che Harelan Israel ram achwa sandon khan mi pathum hne na azin chhuana chan shilin an chanchin athat phot chuan shil ve ngei turin a in tiama chungmi te chu Ben Gurion chuti laia Israel Prime Minister te Foreign Minister Pi Golda Meir te le Army Chief te an ni a chu kila athian thaber pakhat hne na lo shil vat turin acha a chu wang chuan an chanchin chu gila hne na Israel rama athon ta thuaya Gilan Pi Golda Meir a han shil chuan alo hre chak na samaya chanchin kim chang taka shil le nge turin acha ta hialani me ni som pani chuan a hma zana an thil ti chu mi in an shia em ti le klimena chung te chuan an pa bo thu chu police ne na an report em tia chanchin bu a han bi chuan engma thilan ti chung chang soilan ani lo ti a hria chuan an kar ho po chu pek let le ngal tha a harelan hria ta wangin uzaka an mitang veng tu te chope tu atana an ruat chu atira uzaka chuan an man na kar chu anei tu hne na pekirin an deposit po kim takin ala let le ta a chuti hlan chuan doctor chuan mitang chungun takina endika a risel na po a tha in an man zana an khoina te po engma na lutuk a omlo thu a soi boka salom dani ero chu a chen na mo a sa chuan khohar takina chenga chanchin a chia a tha engma ni chung chu shillovin an omtira angai a thalovin arilu amang ang man hle a ma se e huan chanchin avashil ta ka chuan a thota huaya tun tum tloka a na tho hlawtin na hi ala hriat lo thu a soi chuak hialani dinaroni po in me ni som pakhat lai thimdon khan Buenos Aires chu alo theng to a hotela thlenna tura ama a an lo ruah man lok angin a thlenga ai mana man ani nu ni chuan harelan ama muturin akova alo thlen vele harela chuan an na tho chu a hre ve sa turanga in kan man to asin alo tingal chata ma se dina I chuan athu soi omzia chu alo hre thiam I kholo maya enge I soi omzia tunge in man chu a han ti he ho a harelan wai heta local chan hi ishenange ti in a han jot le ri a ani chuan shenang hetakal tur hian thupek ka mu a engti tur nge kan min shil hleine ati a harelan I chu azade le na a ain sum shama anena chuan heta an na tho dan le ama harelange po atel na chante a han shila dinaroni hian ai mana thil ti dan le zuda ho aswat tan chanchin hi le khabu pakhat exodasa alo chiar to a ma se tun thlenga nungdama ala omreng alo ring ngai lovani chuta harela chuan tira akala alwate uizaka athian nupui le machanga nupui rek nu pareka chengdun ang taka minan mu theina na thok turina tirta ani ti chuan a thlenna hotel akir le photanga euzaka chuan taxi in aron lamang ti in anin then ta a euzakan bazar thil le pa dina e lama tira an thlen le lai chuan zandar ruk le achan ve ari to ani chuta tang chuan dina I chu tira a chuan a cheng ve ta a lungin tang le aveng tu te eitur buat sain abuai ni leng thak reng tamai ani harela chuan keneta chau lo chu midang tu ma in an mitang chu an betur ani lo in bual le chu eitur adu le du lo an zot ani chau lo chuan midang tu main an ti pui tur ani lo ti in thupek khau tak asiama an thona nga chung zonga keneta ne na an ti mai bak chu ai mana chu tong po atong du lo bok renga kenetan zona apek ero chu thatakin achang zela chuta anin biak le chu hetiang he ni engwangin nge man ini zan khan iming ka zo che a auto hanin zarati amin cham ti in keneta chuan a han zota ai mana chuan khaming kha kumli ayatam kaming ani reng ani keneta chuan khoi muna mo ai mana chuan sele rambial khata kho pakhat kulmbat cha kom lain Argentina aka kalma in chuta chuan thingkit tu angin na ka thoka keneta chuan engtin nge chu khwa chu I thlen ai mana chuan oberda setana American ho lung in tang da khom na huna tangin ke main kain ngai to chop mai ani keneta chuan American ho chuan an chhuat che emni ai mana chuan chhuwa love ka tlan chhuak ru ani
keneta chuan tu nge ini an shelo ani mo ai mana chuan shelo kani na dik tak po an shelo wani keneta chuan ani le chu ke ma i om lai chuan auto hanin zara inti inem ni i om ai mana chuan nilo chu ta ko om lai chuan auto ek mana ka info keneta chuan ek mana ti chu ai mana ti inen ai nang hle a chu wang chuan i hmang ani mo ai mana chuan ni e ka ngai tu danin mi in ai mana ni in min lo she palta po ni se kameng putlai ek mana nen chuan ngai polin min hai ani ang ti in tran a kho thei do na a chan chu American ho benga hian ai mana ti le ek mana ti chu arik dan athum mun atin ni keneta chuan ani le in do lai khan sipaya eng na nge thoka I in soi ai mana chuan 22 SS Calvary Division a lieutenant kaniti kashil keneta chuan SS officer initi an shet po in itun ma chanjin an zot lo che ni mo ai mana chuan often SS silai keng chi SS a ka om thu ka shila SS officer ho hian American ho chu an ngai thei vak lova Gestapo en thatu pol ruk te ho zinga om nuam an ti zoka keneta chuan chuti ni si ani nang chu chuta chuan I om reng du siamo ai mana chuan SS officer dang te ang boka kaban puam re theilo tura thisena ka chin chiana lem injia ka wang chuan anjinga ka om ve du lawani keneta chuan chu thil lem chu tu na khan ibana mu tur om to lova engtika nge inoi re tir ai mana chuan ka tan na ke matanga ka tlan chu ma in voitam takti re dan ka lo ngai to a ka tan pui te chuan an thei ang angin min tan puya ama ero chu aser lang lo khop chuan kan ti re thei ta chuang lovani keneta chuan chu ke ma chuan engchen nge itan ai mana chuan tharuk don la yani keneta chuan in division na tangin midang tang ve an omem ai mana chuan ome jagdish a ka kai zaweng tu thina omve keneta chuan in pani chuan arwalaman in ni emni ai mana chuan oni e keneta chuan khoi hmuna ai mana chuan ULM atanga lavak an omlain keneta chuan chuta tang chuan oberda setana chuan in santa emni ai mana chuan sonlo atir chuan kem dang pakhara kan omle a ma se a shom em awangin kartlem te chau kan oma keneta chuan enge soi itum in tandan anuam nange ai mana chuan chutilamani lo American ho chuan ban puama chin chiana omlo an endik tanta a keneta chuan chu chuan atimang angta che amo often SS officer ini thu ishil to tho ani lomni ai mana chuan shil lo chumi hmuna chuan thona sipaya corporal ni in ka insoi lom ek keneta chuan ek mana mingin mo ai mana chuan nilo Adolf Karbat chamingin keneta chuan chu engti khun lai khange ai mana chuan mei sang kha zakwa somli panga keneta chuan anman lai che u chuan enge I tho thin ai mana chuan chuti lai chuan engma tho ka nei lo chumi ma lok chuan kanu pui le ka fate Austria rama ka da a ke chu al osi panin ka kala chuta chuan Katen Branner chief of the race security head of a oma head office a oma ma se to manti tur kan shelo boina hlirin kan khata ka tha chang dol tu zakli sane na but else pana kan kal line American sipaiten min manta ane keneta chuan man ito voi ni na chu engti khun lai khange ai mana chuan sang kha zakwa somli panga July thato pemo August thatir lam emo ni ang keneta chuan chumi tum chuan emni often SS officer in chala auto ek mana I inti tak ai mana chuan oni e keneta chuan oberda setana tanga itlan chu aruk chuan enge thil tum inei ai mana chuan norenba ka tho boy rel na a ka ming dik hi voi tam tak an soi ri a chik le zwalin min chuyanga kani na chuan mu chuak ma yang ti ka hlauril ruta a chuti lai chuan dia tar oile senia khan a chanchin a soina a ka chanchin dik tak a soi tel teu boxi a chu wang chuan ka tan tlan chho ruk chu lo thei lo anita ani keneta engtin nge itlan chho ruk tak ai mana chuan lung in tang te charge la tu officer pakat lieutenant Offenbach chanhena kakala tlan chho ruk kadil tap maya
a ho te ala ko khoma ka dil na ngai to chuan soi ho na an neya min phal sak tamai ni chu ba ka po ka chhuwa hnuwa ka tangkai pui tur le kha auto hanin zara ming pu in min pe a anjinga pakhat chuan a u nau pa hne na lo tan pui tura a shil na le kha min ken tir boka mar che sang ka kwa somli paru khan chele ka thlenga chuta chuan kumni ai re shet ka om ta nge nge ani kene ta chuan chumin hnu chu engtin nge ni ta zel ai mana chuan ka fa te ka mu lo re to em awangin an mani mu ka du ta a tlan chat le bi ruk ringa ta khosak chu nin po kaning em to a ma se chanchin bu ka han bi chuan ni tin mai hian ka ming soilan na ka mutaren maya german ram chu katan a him lo ti ka sia a chwa san jai ka rel ta a germany chwa san du apiang te tan pui thin tu pol organization an om ti ka seta zela ti chuan kum sang ka kwa som nga kum tira chu pol ho chu ka tong fu ta a Italy rama kaldan turmin ngai to puya Geneva ampui thiam pakhatin Ricardo Climena mingin passport le Argentina rama kal theina tur visa min ngai to asaka ti chuan July thalai holvel sangkha zakwa somnga kum chuan Buenos Aires ka thengta ani keneta chuan ani le inu pui le fa te chuan engtikin nge an ron zom ve tak che ai mana chuan kumni hnuwa an local ve chawani harela chuan thona an nga chung chuan an chanchin chu chanchin bulamin an hreto MT in ni tin chanchin bu abi zia ma se ni thum hnuwa po engma thom an hreta chuang lova angai ruat dan mai chuan anu puile afa te chuan an thian German ral tlan ho hne na soin an jong vel mek nge yanga an beidon hnuwa lo chuan police ne na an soima in a ring lova anu kum khat hnuwa an hriat le dan chuan police ne na ozong an soilo ama hi khovel ram sang tam tak zon mek lai wanted ani awangin police ne na han report ngam chi ani lovani akum le an chung kwa in about an hriata an zon dan chanchin an hriat na chu German chanchin bu pakhat khuik in afapa upaber Nicolasa interview chungchang aron chu atangin ani a chu chanchin bu chuan hetiang deuh hian aziaka Nicolasa thu soi me ni som pani sang ka kwa som ruk nia kan na thona ka online de tara lo kala tholop thlop chung hian kapa abo ti amin han hril thut mai chu ka kuta thil herna ka ken lai chu ka thlau topa karil ru lo lang ma saber chu Israelis ti ani ka una pa dia taranen chuan San Fernando le Buenos Aires a kan thian hluite kan jong chuaka ka ngai dan ka han hril chuan anjinga hroi tu pakhat Argentina a Israel ambassador chu ru bo ve a kapa lo hon le ma lo chu chhuwa lo tura Israel sarkar vauna na man arota pakhat ve thung chuan Buenos Aires a Israel embassy chu hal chiat vek arot boka ma se kapa bo na chan hi Israel ho wanga ni ti chiang taka hriat na kan nei lo ba ka lo ni te reng po ni se chutia kan ti chuan kapa chu thisa tuk ani ti kan hriat awangin engma chu kan tingam talawani ti in thlona nga ka an om chung chu kar khat chung chau ma ni se tuma pon chuak wak tam lo tura thope kan ni awangin an mani in lo lai thewa chuan rei an ti hlom ngei mai an ti ber thin chu che sa in khelle sap tong thiam ten an le khabunei chun tlem te chu voitam an chher chuak man boka nileng lenga chu tiang ti ringota han om chu an ning man hle a tum khate ro chu tira a chuan dina in ti hlimna chu hlui kil hona abwa saya chu bak phei chu a hu howa in mu khom chu mitang ru ra takkol an ni awangin ti tamngam ani lovani chu ti chung chuan keneta ero chuan an mitang chu Israel rama kota achung chang rel tura a in tiam na le kha an siama chuan aimana chu ming sain tir tumin anor renga ma se ani chuan German mi ani awang le Austria rama piang ani awangin West Germany a achung chang rel angiata an in karton renga atopa zong Israel rama ngai tu turin an in nor thlu thei ta a aimana chuan adu thanna le kha chuan a ming aziak ta ani chuta thu in ziak chu hetiang deuh hiani kei anhwaya ming ziak tu Adolf aimana hian kadu thanna ngein kani na dik tak mo chu ani tak sia chuan rorel na chu pumpel thei ani talawa Israel ram ko ta ka chungchang ngai tu atura kal turin ka in pe reng ti kapuange Germana kan tho hun nu nung lam chanchin po dik taka ka puan thei nan tranpuina thatok ka mu ang ti ka hria ta wang le
tun nu thang thar lo piang zel te po in thudik an hret theina na ka du than na liaw liawa hei hi ti kani engma thutiam le ka chunga thil thleng tur ka hre phak lo ka du ber ero chu chungril lama thlamuan na ani chipchiar taka ka hre reng na in ka chanchin soi tura adai lo po in min ran pui tu te hian le khapoi mo le afia na chu min lo tan puya thudik tak lan chhuwa tir ngei turin ka somani Adolf Aimana Buenos Aires mei sang ka zakwa somruk Israel ai o te phurtu special flight chuan me ni som pakwa sang ka zakwa somruk chuan Buenos Aires chu alo theng ta a anrua manlok ang takin Argentina National Airline huang chunga antum tira antum dan chuan atuk me ni som ni sang ka zakwa somruk zan laia chuak le turani chuta chuan Aimana chu thlona chunga thok ve pakhat anga Israel panpui antumani hemi rual hian Nazi war criminal dang pakhat Dr. Mengele a hontel ngal thei be sein man ngal antuma mase an hlotling talawa tira omte tan chuan me ni som pako zan chu mut mu har kher mai atuk zandar ni vela Israel rampan thei to tura anin ngai wang chuan atuama in mutmu an to theilo an taiwar ani ber mai anro mandan chuan Aimana chu tira atanga anlak chhuana thlona tum mun an pan pui donin thlona chunga thokte thomno uniform an belanga anjinga pakhat angin an hruai lut ang ti ani a thlona Buenos Aires an chhuwa san nuwa an sul nu chui fel ngai zong zong an in luate ching fel turin an commander Gabi Eldata kota an da a me ni som ni sang ka skwa somruk ni chu harela chuan rei atingei mai ni chu kalmuanga ti in tlathwai thuai se an hun ruat zanlai pel nu darkar ni vela special flight han thok chuak tur chu angak lelin amitha in amurenga arwa mandan chuan tira atanga Aimana ron latu kar chuan zandar som pakhata tummun alo thlenganga anung loka task force ho chu thona chunga thok thuama in thuamin bus te chi in an lo thleng ve ngal bokanga karin thona bul alo thlen chi atangin thona chu ti nun ngalani anga achuang tur zong zong an lo fel nu chuan a thok chuak ngalang ti ani a amma atanga an lo ruat lok to angin Rafael Arnona chu Buenos Aires a damdoi in pakhata motor accident a chesuala insoin harela te chuan an da a hei hi an ti na chan po Aimana chu thlona chunga thok ve pakhat damlo anga an lantir theinan chumi damlo chu Aimana nen chuan mi pakhat ne lantir antuma chu wang chuan thlona tho chhuwa don nit lai lama Arnona chu damdoi in atang chuan an la chuak tang he nge a ama tak chu damlo tak tak po ani che lova task force jinga telve Dr. Khan ati dam lova damdoi mangin henganin pek na te harelan a han mu chuan alung a che hialani anlak chwa dona damdoi inin medical certificate an pek po harela du dan anga zia kani a hetiang deuh hian me ni som pasari sang ka zakwa somruk ni in Rafael Arnona car accident awanga damlo ani a car nung si ta thu ani a accident an to a car a han in so vaka chuan ama si ta atla chuaka alua engma mu thei hliam omlo na a minute rei tak chung engma hrelovin a oma atuk me ni som pariat chuan ataksa chu rutlia ka omnge omlo ti in apumin x-ray ani a ma se van nei thak takin engma rutlia ka omlova vo in me ni som ni sang kwa somruk hian he damdoi in atang hian chu ani amai ro chu ain so nat dewa wangin dimdoi angai hle ani ti in chumi zandar sari le chan ve a chuan harela chuan euzaka thunu nongai thaturin alo nga ka Aimana la chuak tura tira akal tur chuan dariat vela chu atuma kar khal tu tur kene tapo ado kan kilin abula athu ve boka dar sari le mini somnga panga a po euzaka chu alo la lang talo fowa dariat a hanrik chuan athova kene ta hna chuan thlona tum hun lama kalovakal masadona Aimana chuan na kar chuan dar som pakata airport chu alo thleng man ngei turani euzaka chu kalo ngak man to lova chu chu ilo hril mai don nya ti in keneta te chu a chho santa ani thlona tum huna chuan dan afnera Israel
airplane na kedema omlo chunga an ho tu pa chuan thlona a chuang tur zong te chu a ko khoma thiante u he thlona a hian mi khwal pakhat Israel ramakal ve tur kan chuan pui dona tunge ani engma min zot tur ani lawang a chanchin chu nakina kala hril thowang cheu ti in a hril loka zandar som pakhat alo rik chuan thlona tum mun lampan chuan motor pathum alo tlan ta a amasa a kar pahni atlana anhunhunga bus te chi mini bus in aron zui boka danan amasa ber chu akhala adota chuan aimana le aveng tu te an chuang boka aimana hi tira atanga anlo chwa donin doctor khan damdoin achiwa damlo mel apu hle nge a anhunga mini bus a chuan midang zongte an chuang boka chung motor convoy chuan tumhun an ron thlena Argentina National Airline mun an ron thlen chuan Kongkhar gate bula an sipai santri chuan lo ti din atum chuan dana chuan tunma avoi tam tak alo ti to danin hi Israel a hanti a chutia a hanti chuan gate duty ho chuan dana ani ti an hremaya kar chung chu an han bi thuaka a chuang ve te reng chuan thlona uniform an hak vek awang chuan an thlona lokala na thok tu te an ni an ringa a then te phei chu chau mel tak le damlo mel tak te an ni hlomawang chuan engtin ma ati boi lo chuan an chhuat tlang ta zel ani tumhun chung an lu chuan an thlona lo omna lam chu an panding ngala thlona tumhuna chuan mun sang a ramdang thlona a om ve teuh boka thlona an thlen chuan kara tang chuan an chuka anua chuti laya thlona tumhuna na thok pakatin a soidan chuan kara tanga an chhuah chuan thlona chhunga an lut ngal zela an jinga pakhat ro chu adam lo ni ngei turani midang pahnin azak le lama domin an hruai lut ta ani ti thua soi ama chuan thilpa ngai lo deuh thil a thleng ti reng a hrelo thlona chhunga an lu lai chuan thlona kongka a chuan Fritz Seferan alo hmuaka aimana chu abana alo kaya chung lama akai lut ta a first class compartment a an thut tir ta ngala first class pindana chuan thutna pariat chau a oma a chunga na thok tu te hne na chuan chu pindana mi omte chu ti boi lo tura hril an ni a ti chuan pindan pahnih hi thlona ti chuan midang pahnih hi thlona chuan an lo luta captain in thuamin an in thuam ve a khaltu thutna chuan an han thua reilo te a thlona chu an tinung zui ta ngala an han thlo chhuah che chuan me ni somni pakhat jingdar khat arik lona mini somnga panga ani hemi omzia chu me ni somni sang khat kwa somni zanlai apel hnu minute nga a chu special flight chu tum huna tang chuan a thlok chhuak ta ani chu thona thlo chhuah ma lok khan aimana chu amumeng ang riai ruaya athil hriat na chu har chhuak ta a chuta atong chhuah ma sak ber chu thona chu call engine palimang chi ani ti ani a doctor chuan a han endik le a hrisel na po a tha in a pangti po du thu samin adaya ama adam doya an chiwa wanga muhil titi a mengreng chung sia a om chung jong ka chuan a taksa chu asa in a khwa po asika tuna ero chuan a thale to ani darkar ni don an thlo nu chuan thlona khaltu pakhat chu harela thutna chuan alo kala an na tho awang chuan lompuina chibai aron buka doctor mengala chanchin a hanjo chuan harela chuan tun aya ma khan an nu chhui lo tan ma ila zong he thlona nge hian atel ve man tur hiani a kan tlai lu hratani ti ina chhang ani chumi nu chuan dan afnera chu harela hne na alo kal ve le a thlona chunga na thok tu te ho hne na chuan an mi khwal chu tu nge ani a hril theya ngem ti in aron zota ma se harela chuan Argentina ramatanga an thlo hlat deuh hnuwa chau lo chuan alo oi lova ma se chumi nu chuan dana chu harela hne na chuan local le in an thian te zong chu an mitang chanchin hril phal tur chuan ange na ngen tamaya harela po in om to bokin a hria ani ang alo phal sakta a chuta thlona chunga na thok chu a ko khoma an hne na chuan naro pui tak in thok ti in hria zudami puite ta na thil poimo ber mai pakhat na in thokani he kan chuan na ami khwal pakhat tel ve kha Adolf Aimena ani kha a hanti ta a athu soi chu makan ti hlom hle a an phude uzok khloma an jinga tamjok chuan Europe rama zuda te laka Aimena che tan chu hrilpo ngai lovin an hreveka then khat phei chuan final solution
ani dan chu an taksa nge in an lo hria in an lo tuar tlang to nge a chuti lai chuan ZV gatmana chu a thutna a thona khol kaldan thlir chuan a buai hle a thian dangte han ena thilmak thleng ni om taka an lo meng phok deuh hru a han hmu chuan dana hna chuan dan tu nge khatilai tarmit dumbuna thungoi reng kha ti in aimana chu han koka dana chuan ila shilowamo kha lom Adolf aimana anti fo chu a han ti a chuta reilo te chu ZV chu han ngoi wangwanga chuta atun maril ru aron langa wang chuan a hmalam zong in atlan pheya chuat chhordo pakhata chuan awa thuta hnoka danan engti zia nge tia wa zo poin alo chang me lova ti chuan minute rei tak chung chu a tap ta nge a a chung te zong German Nazi hovin an tha sak veka anaw mi panau pang angai nat em po amit mu lai nge in lailung do tin adul an vi thler sak veka ama nge po chu boruak rim chha in an urani tlem aril ru a harle deuh nu chuan ai mana bula kalnai an phal saka awapana chuti lai chuan abula papakhat hei hi aveng tu ni thun he na chuan ai mana chuan secret alo dila a han pek lai chuan ZV chuan secret ipemo boruak rim chhia amin urtu hi secret ipemo ati chhuaka a o chu ai manan a hria chuan a hnung lam chu hoyetuma ma se atar mit dum vu awang chuan amit meng chu a mu thei lova ngun taka a mela han en wang chuan ai man mela chuan anaw zadoka naupang kumruk mi mel le achung te Nazi hovin an tha lai thla chu aron in lar zut hian a hria a ama po hi thi turin achung thu voisom an rela ma se van nei na awang liawin thi kalsana an kalsan nu chu alo dam chuak le ta hi ani a atun ma hun zong chu angai to azui pha ta fakani a thian dang te po chuan ti buai lova a om tur chuan ZV chu an tha en maya an vai chuan chu tia ngoi renga a thu reng chu an the thiam em theva a to pa chuan a bianga amit tui ron luang chu a han thufaya a thowa rum taka ai mana a han mel le zet nu chuan first class pin dana tang chuan a chuak ta ngala anuwa chu pindana chuan alut le talawani harela po anuwa aimana omna pindana chuan local ve a doctor chuan damdoya achiuna atang chuan a har fel le vi to thu alo hrila Israel ram an thlen ma zong chu chiurui reng mai tha a hriat thu a han sei chuan harela chuan a omdan adang lam lem lo chuan chiurui kher lo po a omtir mai ri chu a poilo thu hrila aveng tu pa hne na thung chuan a om that du zongin chutilu tukin zarbuai lem lo turin a hrila thona chunga veng tu te chu Ezra asirate Ziv gerenate Yawel gorenate le Elisa nawar tele Yoram golanate anni a darkar tinin anin ven chok thinani darkar somle pathum an thon hnuwa petrol thun bel turin dakara antruma aman mo the ang bera che zelin petrol po an thuna chu tum huna thok ho chu phur takin ZV chuan apui nge a chuta chuan darkar khat deuh tho an chola chumi chung po chuan ai mana chu voi khat ma atong chuak lo darkar khat deuh tho an chol hnu chuan dakara tang chuan Tel Aviv an panding ta ngala dakara tanga an thlo chu a hnu rei lo te a chuan harela chu a chuan na pindana chuan amu a amu hi la han har le chuan Mediterranean tuipui chungzona an thlok mek ti a hre theya a inziatin a in phi faya a thomhno te po a bal to hlom em awangin a in thlak veka chuta a hote hne na chuan Tel Aviv a kan tum vele min lo muak tu operation team hne na ai mana hi hlan ngal tur ani a anin state thune ina a an hlan chhong vele ang ti a hrila chu ba ka chuan task force ho zong hne na chuan an na thlin tak le hne taka an tho theu awanga hetiang thil hi ti thei an ni zia te soin a fakin lom thu a soi nge boka chuti lai chuan Israel ram alang thei ta a thona kaldan te na a chuan dakar atang khan darkar somle pakhat le achan ve akoka ti chuan rei lo te a lidda Tel Aviv tum mun minga chuan an tum zui ta ngala a chu ama in harela chuan first class pindan chu a han to le zoka ama ain ai mana mel chu adang zolta hian a hria a thil lo ti to chu a hre reng ni ngei turani a tak sapum chuan a khur zoi mai ni
ti chuan aveng tu te ho chu amang tha a doctor pa hne na chuan ai mana chu hilel an ko ra kota hlan turin a hrila thlawna atang chuan a chuak ta ani hemini hi mei ni somni pani sang kha chakwa somruk pathian ni ani hilel an ko ra chu mi engemaw zat nen tum hmuna chuan an lo oma harela chuan ai mana chu akota omri tura an ruat lok angin alo la chhong ngal turin hrila aruk thei angbera thil la ti ri tha a hriata wangin hmun biru le him toka da ngal turin ati boka chu pa ka a hre om ti chu alo in ti hlum mayang ti a hlo thon thu a hril boka chu ta aveng tu tur hilela ron hruai mi pahnih chu akova an da na tur ruam man lok an nei dan azota adu anga an chhana wang chuan ai mana chu police ne na an hlan ma zong chu an ni ho kota a om tur thule a fim khur thei angbera thil ti turin a hril ta ani harela chukarin khopui lampanin akal ta ngala darkar ni nuwa prime minister Ben Gurion office akala Ben Gurion na lo mu chu ni dang zong ain harela chuan nuamin a hria prime minister chuan engti ka lo thlenge ini ti in alo zot na sabera ani chuan darkar ni kalta maya lo thleng ani thu hrilin ai mana chu karon hon theita asin a hanti a prime minister chuan ama nge ani zia fi ana an nei ngei mo tia hanzo chuan harela chuan an nei ngei zia le ama mai po ni lo a chung te zong zong po chiang tak an ni ti an fia dan te a hril hnu chuan bena chuan arang thei angbera IGP Inspector General of Police kota hlan turin arona cabinet meeting nei tur an ni awangin rei in belo chuan an in then ta thuaya chuta an in lampanin a hong taria ai mana Israel ram an ron thlen ni lala hian IGP officer chuan police officer pahni ko an ni a pakhat chu matitia hu Israel CID a an ho tu pa le Samuel Rut a criminal branch a an lu ber na chel lai ani boka ai mana man ani thu hril an ni chuan an phudeu zokani atuk me ni somni pathum jinga chuan rorel tu pakhatin ai mana an tan tirna hmun chu aron tlo a aming chu Yadit Halevi ani a ama hian ai mana hi ton ma in alo muto a chumia wanga tlo tura somani a midangte angbokin ai mana a han mu chu a mel chu danglam athingei mai chuta zona azota alo kalpoipa Samuel Rut a chuan German tonga ai mana thu soi chu alo leta Adolf ai mana kani ati a chuta judge chuan ama man ani na le kha waran chu achiara achiar chu anu in achuak le ta a chhuanu in beno ko hena ai manani na hretu pakhat ama mutura an ko bok chu a local vele thunga arwal hian police officer Ephraim Hof teitara kha alo tel boka Ephraim hi tuna chuan boreo bial paruka deputy chief na chelin akai sang to a ai mana tan na pindana an han lu chuan Ephraim chuan mitang chu a hriat le hriat lo ko hena chu a han zota ma se ko hena chuan tunge ani a hrelowa chuta ai mana hne na chuan German tongin ko hena chu a hriat lo a han zot vele thunga ai mana chuan a hrebik lova chuta hof te tara chuan mitang hne na chuan hei hi beno ko hena ani hi ti in a han hmer hriat tira ai mana chuan chumhing chuan keima engma poimo na nei lo alo ti a hof te tara chuan Berlina Palestine office kha ila hregem ti in a han zota ani chuan ria e kala hre chiang khop mai ati a hof te tara chuan chuti si ko hena hi i hreto si lovamo a han ti le a ani chuan hrelo bungdeu hian alo changa hof te tara chuan ko hena chu a han ena chuta mitang chu a hreto em ti a han zot le a ko hena chuan o ka ria e Gestapo officer Adolf Aimana ani kha atita a Aimana chuan alu alo bungata chuta hof te tara chuan kumsang kha chwa somthum pakwa nipui laya Judapol ho tu te Prinzal Brest Strasse Berlina iko khom kha ila hria em ti in hanzot le a ani chuan chutiang engma ako khom lo thu le October sang kha chwa somthum pakwa a Berlina omtran chau thu le amaro chu ama avoi engamozat Berlina an na a anin mo khom thu soya chuta beno chuan
chu kanin khom na chuan juda Paul pakhat Jewish community a an ho tu pa ber Dr. Paul Epstein ate Dr. Lanfeld ate Henry Chistal ate le Otto Harris ate antel kha alo ti a chuta zong ai mana chuan Otto Harris chamo oni e kashele e ama po sobian tong mang ani kha okisang lau mai ani nge ativeta a ko hena chuan Paul Epstein na chunga khan enge thlengta tia hanzo chuan ai mana chu asen opa chuta pahlau omlutuk an ka phlumta ani kha ma se chuti lai chuan khami hmuna khan ko om to lova Hungary a ko om lai ani a hanti a ti chuan ko hena chuan thu eng emozotin ai mana chu achang zela anin biak to pa chuan beno ko hena po chuan rin hlel rol lovin an mitang chu ai mana nge ani ti apuang ngamta ani meno ko hena ba ka po hian midang panhi in atan na hmuna tlo in an ti puya chung midang panhi te po chuan an mitang chu ai mana nge ani ti an tran ngam ta boka ato pa chuan Prime Minister Ben Gurion le IGP le ama nge ani ti ringlel tu sarkar na tok officer lian tam tak te po in ai mana nge ani thu an pom vet ngamta ani Argentina lama ve thung chuan Ben Gurion an khovel ma a ai mana an kota a om thu le Argentina sarkar ne na an thil ti dan apuan ma a Argentina ram chua san vek angaya wangin kabi elda tale ehua te chu Buenos Aires atanga thok chuak ve talo khan an chen ten hen lama an kir le ta kha ani a Israel ram an thlen thlenga an chanchin hriat zong chu an chen ten hna report an pe a tuna chuan an zawaya chua san vek turin anin buat sai tan zui ve ta ngalani ti chuan an in lo ho tele an kar ho zong te anei tu te ne na anin kir le vek no in Buenos Aires chua san dan tur ngai to in an buai zui ta a ma se thona ticket an chan thei tokin trum khata anin dai theilo wangin a then te chu relin Buenos Aires chua sanin Montevideo lama thona ticket dang be sei turin an kala ala cham bang ho chu anni panni ba ka Salom Dania te Manasi Talmia tele Rafael Arona damdoi ina anda ate kha Eli Elana tele an mei senei chun Dinaro ni te anni a Buenos Aires an chua sana Israel pana kalkonga an la om lain chanchin busang sangin ai mana chu Israel hovin an man thu le thona a Buenos Aires atanga Tel Aviv an phur ho ani thu an chua le chu an thona man chu Argentina Independence Voice samnga na lompui tu Israel palai te chuan na ani thu an chua te chu an mu manani me ni somni pathum sang khazwa somruk ni chuan harela chu Jerusalem akal le a chumini chu Prime Minister in Israel Parliament a aimana chungchang rilfiana anei ni turani awangin harela chungai thave turin aron som hiani a danpa ngai angin an thukhom chu tlaidar li a tran ani a ama atang to in thu thanga Prime Minister chuan neseta thupoimo tak apuan tur thu min an sei sup to a ma se athu puan tur sia ero chu an omlova harela chu pon lammi te thutna tura an siam cabinet thodo kan hnung lama chuan a thu a chuta Prime Minister Ben Gurion chuan hetiang hian athu soi tur statement chu achiar chuak ta ani neseta ka thu puan tur chu hei hi ani hun reivak local ta a khan Israel Security Service hovin nazi thil swal ti tu ro pui ber pakhat an mu chuaka aming chu Adolf Eichmann ani ama hi an ma ni nazi hovena anwa zuda boina chingfel to Paul the final solution of the Jew problems anti a how to pa berle thupot chatu ani a Europe ram thang sanga zuda makta duai ruk noi chimi chungchanga amo phurtu ani Adolf Eichmann hi tuna Israel rama manina omto a achungchang thu Israel kota Nazi dan le Nazi thil solti tu te hremna dan Nazi collaboration law sangka zakwa somnga angin rel sak thuai ni ang ti in he thu Prime Minister in Israel Parliament a han puan chuan member te abar khai hle a reilo te chungin Israel ram adeng chuaka
thil bo dai to an lo ngai chu nungdamin alo lo omani ti an han hria chuan Israel mi puite ril ru a Nazi ho ti du da na an lo tor na ril ru a kai tho thar le a zoda mi pui tam tak te chu Nazi ho kut twara an nu le pa te an chung te le an thian te boral to te awangin an tap thar le chu mai ni reilo te a ai mana man ani thu le Israel kotin achung thu an rela thitura kotin thiam lo achan tir thu chuan khovel adeng chuaka kotin thiam lo achan tir ang nge in juda suat mang tu pol ho tu pa juda makta duai ruk zet suat mang konga mo phurtu ber Adolf Eichmann chu an khai hlum ta ani khai hlum ani ma traila om lai hian mi pui mu thei turin dar thalang bom chunga an da a khovel ram sang sanga tangin juda te mai ba ka chanchin bumi te po in an en huai huai ani German Nazi Pol SS te khan an hun chung sang khachkwa somthum patum sang khachkwa somni panga khan mi poi soilo civil nunna makta duai som pali zet noi chimi ta chut ani a chung jinga chuan juda makta duai ruk zet ba ka Russian makta duai nga Pols makta duai ni Egyptians noi nga le nam sang sang in cho pol noi nga zet an lo noi chimit ta ani heng jinga juda makta duai rukte noi chimi konga mo phurtu ber final solution of Jewish problems tia an ma ni lo wa chu Adolf Eichmann hi ani tikhanin nu chui na ro pui ber mai chu alo zo le tari a reilo te a thunga inum tak nen kan lo let le thuayang min ngai thak saka wangin kan lo me